kum sang khazakua somriat pali October ni som pahnih zana chuan kum som pahnia upa Angela Samota le athian te pahnih Ana Candela le Rachel Buchanan te chu Texas te ta Dallasa an kala Samota hi California piang ni ma se Amarillo Texas a Australia Dallasa hian Southern Methodist University a zirna achun zama wangin a omani Samoa hian Computer Science Electrical Engineering a zira Zeta Tau Alpha member ani bokani Athian tam tak te chuan a omna piang hi nuam ati em zela mangai na anga ema abula om chu nun a hadam hle ni in an soi thina ni tlangwal pakhat Ben McColnen anin kopa mase hemitrum October ni som pahnih zan hi chuan Samota le athian te hobula hian akal ve lowani McCall hi construction na thok ani a atuk zinga ma taka na thok tura chua angai dona wangin hemizan hi chuan ina lo athang zo kani Samota te thian ho thum chu khoi emo in tihlima an kal kwal nu chuan bar then khata an kal le zoya chumi nu chuan ato bernatan club pakhat member big chau lu theina rio ruma an kal le ani Samota chuan motor akhala ruivak lo nge rong du ve tak mai ani a klapan omlai po hian an dokan atangin dokan dangami tenen chuan in komtlang nelin anin chhai bora jinglamdar khata an thian then khatenen chuan club chu an chua san tani Samota chuan a thian te pahnih chu an in thlengin a thla a chumi hnuwa abial pa Ben McCall a in lampanin a in khal chuak ve le a abial pa chu avakai thowa washroom manzo minute jailo te hnuwa chuan ama chenna SMU campus bula chuan a let le ta a darka reilo te chin seka chumi hnuwa football khel tura kalle mai tum ani a jinglamdar khatle minute somli panga a chuan McCall chuan call adong nol maya Samota aloni a awa tang chuan azamin a lo thon mel le a chung rila chuan engemaw tak lo ane ni ti a hriat theiani Samota chuan a apartment a chuan mi pakhat makdang lam tak alo kal thu le chupa chuan a washroom a phone man adil ni in a soya maserin zong ni lo wangin a in bulvela chuan phone man tur payphone ang chi han ko mu mai tura om lo aron zo tani McCall chuan a om thu in a lo changa Samota chuan chupa chu payphone omna chu hrilin McCall hna chuan aron ko lewa tur thu hrilin phone chu ada ta a mase aron ko le ta reng lova McCall chu angai thazan lova voi engemaw zat chu Samota chu avakola mase channa adong theisi lo Samota chu a in avakal chilin wangai ven chu tha in a hreta a heti hunlai kumsang khazakua somriat pali hian McCall hi lirtheya phone nei mitlem te zinga mi ani ti chuan a motor khalpa chuan Samota chu a call zela mase tu man an chang theitat lo mai le Samota chen na hun chu a thlengta a kongkhar a han ki kara tu man an ron chang silo akik non zela mase in chung lama tang chuan engthom ma hriat tur a om talo a motora chuan le in Samota chu a call thale a in chung lama a phone ral chu a hretheya phone chu thatlo na engma a om lo ani ti a hrethiam ngal maya khoyemodora te alo vakal ve zok po ani theiti in a omna bulmaya ei chopdor Samota in a soifo thin huna chuan avakala mase ta po chuan Samota chu alo om chuang lova an na thok pakhat nena chuan Samota alo kallo azota ani chuan a mu mi lo thu in alo changa McCall chu Samota hna chuan a let le a 911 call mai chu tha in a hreta a abial nu in mi pakhat a hmel hriat ngai loin a bedroom man adil thu le a hlo thon thu aron hril dan te chu a soiba ka chumi hnuwa tangin call alak thei to lo wanga ina avakal dan te le abial nu kar chu a omna ngaya khal chu alowa alo omreng tho si dan te chu a soita a
officer pahnih a hmuna an ron thleng thuaya samota chenna hmuna an building manager chu bia in manager puina chuan samota chenna chuan an lut theita a bedroom an lut chia chuan tual thana hnuhma chu an hmuta ngal maya kumsom hnia upa samota chu a omna a voisom pariat lai vi ani baka athina chuan voisom lai vi na hnuhma a om boka vi ani na mun ni lai phei chu a thuk le nge a hnung jang ru a khoi phahia lani a hliam hnuhma atang chuan a that tu chuan khongai na atla cham hle ti a hriata arap thak tak zetani athin te chu atak sapon lama a oma aron chuak hiala medical examiner chuan samota chu pawngsual nge yani ti a fin fia bok police te chuan chu tual thana chu mimal thila in huat na wanga thlenga an ngai dewa a in chunga hian lu lui na hnuhma emo hanin beina hnuhma pakhat ma hmu tur a om lova tual that tu hi samota mel hriat zong ni in chu wang chuan tha ani zan po hian phal takin a ina hian a lu tir ni a an ngai ani I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chemical taksale thom hnoa chuan thisen pakhat ma hmu ani lo thung kor faile thiang hlim thar thatak ha in sabon rim anam vengvenga asoi ang chu thil thlen dan ni tak tak ta se chung thil te noi thlen lai kar vela alo in bol fai chu arin om big box si lo police te chuan rin dan dang an nei le boka chu ama zan chia chuan samota chuan school no pang pakhat Russell Bunsen chu alen chua puya chumi thik na awang chuan mekol chuan samotai chu a ina chuan kalchilin apong suala athat zui tamai ani theyangem ti te an ngai tu na sa hle a rin hel kai dang pakhat le chu samota bial pahlui Lance Johnson ani Johnson le samota te hi high school an kalai samota in SMU a first year akal kuma in ngai zong tan an ni a samota ne nanin then nuwa engma po soilok lovin mel zathum som ruk zeta hla amari lo tangin dalasa samota mutu ringotin cholkar topa aron kal wangani chubaka Johnson hi mithin chetak le hote teya thinrim thut thu thin mi ani a voi khat po samota chuan a thian pakhat chu phone call manga bia in
Johnson chuan chemte mangin athom no a zai chiat sak vak baka ama po chu chemte mang chuan tha awaw bok ni in an soya samota chu chemte manga mun tam taka vi ani awanga thi alo ni bok nen Johnson chu rin hlel lisa amasa Paul ani lo thei lovani mase police te chuan chu ayarin hlel om zoka an riat chu an hrele ta a chu ama a samota pon alo len chu puito Russell Bunsen SMU zirlai khani in architecture zirlai mek ani a samota tha ani ma ka reivak lo liam ta tang khan samota nen hian in mel riat chho an ni nge ni then kha soidan chuan buchanan laka chuan samota chu aluang liam hle a ma se buchanan chuan samota chu adu zong chi ani vak lo thu a sei ve thung buchanan hi samota chen na atanga minute nga ve lek kala om ani boka buchanan ero chuan samota tha ani zan hian ama in a ina a om ni in asoya ma se chu riat puitu an om mio lo wangin police terin hlelna lakata a himpha thei chuang lovani zana an len chu hnuwa samota ina chuan valengin engemo soya anti ti hnuwa samota chu ama mutpui turin asoma mase samota chuan alo narawangin athin remin samota chu pawngsualin athatzui ta ni an ringa heiba ka hian ama rin hlelna ti zual turin samota thi hnu atanga darkar sopni pali chung chu buchanan hian khuwa hi achua sanani aniero chuan hastona in nei na mang tura akalwang ni in asai ve thunga police te chuan in nei na chuan akal nge ti anfin fia thaya mase rin hlel lis jinga tangero anla thai bo chuang lovani rin hlel palina chu SMU zirlai tho Patrick Barlow ani a ani hian samota chu tha ani ma dai khan nianga moza chu chuapuya alo som ve photo ani mase an han chui chian fe hnu po in midang ang em rin hlel kaina chan tur anei lova chu wang chuan rin hlel zual li satanga an thai bo ma sak ber ani ta nge bokani ti chuan police te chuan tual that tu chui zui theina tur evidence poimo tak mai mi pachi an mu chuak ta hlau maya ma se kumsang khachakua somriat palia hian chi atanga DNA mu chua theina profile hi an la siam chuak lova ma se mi hring te hi mun ni secretors le non secretors sa then ni in blood type kan nei veka olsam devin thisen test mangin kan blood type po kan hremai theya secretary te chu thisen atang mai baka taksa atanga thil tui nang lam chi chuak chil naple mi pa te abik an chi atang te in a hriat theyani mihring za somriat vel te hi secretaries kan ni a ma se he tual thattu Angela samota pawngsual tu hi vandue thlak takmain hetiang zinga hian atel velo hlau maya abak za som ni vel non secretaries te zinga mi ani hlau maya ni chu ti chuan police te chuan rin hlel kai zual te thisen le chil sample chu an la khom ta a tu na abial pa ni mek call le abial pa lui Lance Johnson te chu secretary zinga mi an lo ni awang le dual thattu an ni ti fin na thatok evidence a om miao lo wangin rin hlel li satang chuan an pai taria ma se rin hlel kai pathum zinga mi Russell Bunchanan ero non secretary zinga mi an itla mai ani hian tual thattu ani lo ani ti fiana thatok tak anei boxi lo wangin rin hlel kai ber ani tran ta a amai ro chu tual thattu ani ngei ti fin fiana an nei mai bik si lo wangin Buchanan chu tharuk chung an en tharuta a thu zot fia te po in an ko fowa ma se engma ma son na aom thei chuang lo ti chuan police te chuan a thian thaber Sheila Gibson chu Buchanan zanria kil tun tura som turin anti taroi maya ani po chuan alo rem ti a zanrian kil na chuan Gibson le Buchanan chuan tual thana thleng chung chang te chu an soi dun mal mala ma se hemitrum hian Buchanan chuan ama rin hlel theina tur om chi pakhat ma tongkam a chhak chuak lovani police te chuan Buchanan chu polygraph test nei turin an nge taroi maya ani po chuan alo rem ti a exam chuan han nei ta a samota thi na chung changa chuan
eng poima a khoi lo thu le engma a hriat ve lo thu soin a tang tlat maya maktak main te sa chuan a pas tlat mai boxi thlai enge mozat aliam le hnu chuan police te chuan buchanan chu test nei that tir le andua in rolna ane ngei an ring si chumitrum chuan a pas zoin an ring to lovani mase buchanan chuan chutianga police den an chui zuya an borboi reng chu anin ema wangin an chui zui na ti top nan lawyer arwai tahmak maya tha enge mozat nuwa chuan London lama azirlai te zofel turin akal ta a chutia an rin hlel berin an chui zui na ati top sakawang chuan detective te chu an beidong ta dewa case po chu zoin ngai sak zui lovin a om ta a chutiang chuan kumsom ni lai mai aliam ta he kumsom ni chung hian khovel chu na satakin a in thak dang lama Russell Bunsen po Dallas huam chunga alo let le to a architect thiam tak ani a hriat lar ani to hle bok kumsang ni palia chuan Dallas Police Department chu meiche pakhat Seila Waisaki ti chuan aron be popa kumsom ni liam ta a Angela Samota case chu chui chun zom zel ani MT te chu aron ngai venani Seila hi ameng dik tak chu Gibson ni in SMU chuak ve tho ani a Russell Bunsen an chuilaya Zandria kilpui tura an som kha ani nge a Seila le Samota te hi an class kalni masabera tangin in mel riat chho ani a University a first year an zirkuma room khata anom dun le a mase Samota hian ama om adu awangin thia anwa mu na apartment a khan ama om turin achua santani anom tang rei lo hleya achan po Samota hi Lance Johnson nen anin ngai zon la yani a Seila hian Johnson hi adu puilo ema wang ani mase Johnson nen anin then tak nuwa ero anin kar chu thachho le in anin kom ngei le zualani Seila hian police te a hrildan chuan katia Samota tha ani khan a thong ema University a chuan azirlai po chu zolovin aban santa a kumsang khazakua somriat pariata pasal nein fapa pahni aneya kumsang ni palia chuan Nashville Tennessee a chengin an khosa a zankha chu police te aron biak popma chia zana chuan Bible study class akal thin atanga an homework ati lai mek chuan a han hoi chuak chu Angela Samota chu mu in abula chuan alo thuwe reng maya a thian nu Samota chu atha aron in lar tamai nge ni ang ti po a hrethiam lo hle a mase Samota chu anui varvara engma soilovin second reilo te nuwa abo vele tamaya Seila chuan a thian nu chu a khes chu chui chiang thale tura ron ngen na angai mi maya chu wang chuan atuka chuan Dallas Police Department chu a call ta a cold case unit lambiak adu thu awaril chuan anni chuan cold case unit an nei lo thu hrilpa in homicide unit detective nen an lo in biak tira Seila chuan a thian nu Samota case chuan mason na aneyem ti te azo chuan detective chuan kumsom ni liam ta chung khan malang na le mason na thar engma a om lo thu a lo hrila police te hne na chuan case reopen le turin angiana mase hnol ani a Seila chu a beidong tu chuang lo a hnu kum engemoti chung chu Dallas Police Department chu a call ta sek maya voice sari chuang zet mai a call man nge ni harsat na pakhat chu Dallas a hian tual tha na a thlengna sa ema Police Department lam hian case rate to ang chu han chui tur unit din na turin an budget in atlin box silo a chan po an poisa zong tual tha na case thar lama an khoral zo vek zelani ti chuan private investigator license nei thei tur chuan zirna atran le ta a kumsang ni pariata private investigator license chu a mu thei ta a Seila hi private investigator ani vele hian Dallas Police Department lama chuan a thian nu Samota thi na case file chu adil ta a mase hemi trumpo hian police te chuan an lo ngai sak le vak chuang lovani Samota case a chuan evidence chui zui tur mu malvak aum lo thu an lo hril le a an evidence nei chun pawngsual na nu ma le
bung rua ber po kumsang khat zakua somkua a tui liana an hlo thu le chumi tel lo chuan DNA test po an ti thei lo thu in an lo changa ma se chumi wang chuan seila chu a bei dong du chuang lova police department lam chu a call reng thowa ni khat chu detective pakhat Rocky nen anin befu ta hlo maya ani chuan file in chuan evidence te chu ala om vek nia a hriat thu le file te chu chiang zo ka in fia nuwa aron kol le tur thu alo hril ta hlawa seila chu alomin be seina thar anei le ta ma se chu tia be seina ne na alo thli reng lai chuan Rocky chuan ron kol le ti ni reng anei talo are wang maya atopa chuan kumsang ni pariata Dallas Police Department a chuan detective pahnih te chuan case lui to te chu hai chuak le in chui that na an thok ta chuta detective pakhat jok chuan seila chuaron call ta hlo maya chuta tang chuan seila chuan Dallas Police Department a tang chuan call adong zawa detective chuan Angela Samota case chu ari open le tur thu aron hrilta Samota taksa atanga mi pachi an hmule akut tinna alo hamve na ni om taka tang te chuan DNA test an ti theita a kumsang ni pakua a chuan DNA test result chu alo chuak ta a seila chuan Russell Bachanan chu alarin hlel ema wangin Bachanan DNA test chu adu hle a test the ani chuan a thianu thatu chu anman chuak thei to don ni in a hriani ma se Bachanan DNA an test chuan Samota thatu DNA nen chuan alo in mil ozong lo maya chutia Bachanana DNA nen alo in mil tak lo awang chuan police sergeant pakhat chuan Bachanan chu Dallas Police Department mingin ngai dam adil le nge ni Bachanan po chuan Dallas Police Department telaka chuan lung oi lo na le lom lo na engma anei lo thu le an thu awang chawani ti a hriat thiam thu te alo hrilta a rin hlel ber Bachanan chu ani si lo chuan Samota thatu chu tunge ni ta le DNA chu kumsom ruk pakhata upa Donald Andrew ve sa DNA ne alo in mil chia maya Samota tha ani lai khan kumsom thum paruka upa ani a vesian criminal record alo nei nual to boka kumsang hajakwa somsari panga a pawngsual le mi ruk bo khesin kumsom ni panga chung tang tura ajung thu rel sak ani a ma se chan engemaw wangin kumsang hajakwa somriat pali khan parola chua tir ani a parola chua thasari na a chia hian Samota hi tha ani kumsang hajakwa somriat panga a mi patmei chiat na lam rong kaya in khoina pathum nga to wangin manatok le a heng case pathum jinga pakhata hian thiam lo chantir ni in dam chung tang tura ti ani a hei wang hian a DNA hi systema a omve a an mu chua thei pha ta ni Angela Samota case chu kumsang ni som zona trial nei tran ani ta a prosecutor chuan thil thlen da no mang chu ti hian asoya vesian Samota te hi ahma a ankal na bara tangin alo thli thlai reng to a an in thlengin azui hor ta a Samota kong khar chu akika Samota chuan aron hon vele in chunga chuan lut ngalin tui in turno khat adil baka phone man adil boka heti lai hian ves hi pound zani somriat panga aritle fidruk le inchis thuma sang ani nge ni Samota chuan abial pa mek call chu a han call ngala heti lai hian ves chuan in chunga chuan midang anom ve em ti chu rang takin a en kual zunga ama chawin a om ti a chian nuwa chauka chemte chula in Samota chu avau ngala ti chuan Samota chu pong sualin ati tur ati zo nu chuan Samota chu athi nge na turin avit da chiam mai ni ma se defense lam ve thung chuan hei hi an phanna sa hle a Samota bial pa mekol chu tual thatu dik tak zo kani ti in an tang ve tlat thunga Samota hi me chefing takani a chuti mai in chutiang hun zan laya a mer riat pon ni lo chu a ina chuan alu tir don lova a ina kal dik tak zo mekol ani a Samota chu
Russell Butchanan nen an chuak dun ti ria in chu athik emawangin athin rim in sum zolowin samota chu athat tamai ni in an soive thung ani lo vek po in hemizana bara an kal hian samota chuan thomhno a hatlem hle a bara chuan chhaitu neu po atong na sa hle a chuwang chuan chung jinga mi tu po chuan samota chu zui ho in an that thei ve tho ti in tran an kho ve fanani trial nei ani lai hian vesian heart attack ania tamdo in lama nirei vak lo om nuwa trial nei tura hruailet le ani a jiri te chuan dar kar chan ve chung lakin thutluk na an siam zo der maya samota thi atanga kumsom hi paruk don aliam nuwa chuan ves chu samota thi thuwa chuan thiam lo chan tir ni in thi tura chung thu rel ani ta ni atopa chuan seila chuan midang puina mangin a thian nu case chu a chin fel sak theita a private investigator na po chu a chhun zom zela case chin fel ani nu chuan seila chuan Russell Butchanan chu ngai dam adil vele ani tuna hian Donald Andrew West chuan LMB Polanski Unit Livingstone Texas a thi hun hnakin a om meka he thil record ani lai hian kumsom sari pathumna a hmang meka ti hlum ani tu hi chiang taka soi alani chia chuang lo ani